Aw le, Jel Rosa nen kan lo let leh ta a ni. Aw, kan hre theuh a, a ngaw rawh, kei ai pawn inhre zawk ang hei hi chu tunah hianin music video tur an buaipui a ni. Aw, Bunny pa hianin music video day one tih hi a channel ah hian a rawn dah a, hei hi kan en ho ang a, kan riak ho ang, a nuam dawn khawp mai. Tichuanin, Yashoda College of Nursing a post BSc Second year Mizo zirlai zawng zawng te kha in za vaiin bye bye vek u aw a rawn ti hmasa phawt a nih chu hei hi chu tih ngei ngei ngai aw. Aw vawiin ni 14 thla 11 sang ni 24 a ni a RSA music video hmasa ber tur kan shoot dawn a kan shoot tan dawn a vawiin hi day one a ni a green rocket ho nen kan thawk ho dawn a an inbuatsaihna a pui miah miah khawp mai a hauh tak viau in ka ring an hah viau ang a hemi hemi chin ringawt a inbuatsaihna pawh hi a hah na tham a ni a han ti chho chin anga hei nuam dawn khawp mai. An va rawn thleng hle a lawmpui te chu. Khi tunge ha pengleng pung a mi ha nge ha. A va nalh reuh ve. Chhe tak awih le. Ka hriat theih chinah chuan a mic a mic atang te leh khimi an design atang khi chuanin classic deuh mahse nalh deuh ang hian an rawn chhuah duh hmel ka ti. En a chak awm tawh khawp mai. Tin a buaipuitute hi green rocket an nia. An in an buaipui chuanin a hit lo thei lo. Green rocket te an inrawlh tawh hi chuan maw a hit lo thei lo tawp. A tak tak a mi kha kha a lem a mi. I chal a thui lo ti rawn han inti nghal a, a va a hmel hi va han pe serious si em Tommy hian maw. Chal hi thui lo ti raw. Lil Toto a. Kei pawh chu ka va buai si em. Ah, ka phone battery thi tep lawm la. De, kan ti thei awm ve chuan sawi tap rawh aw. In idea kan hre ve si lo a, ti vak mai lang hre lo a ni. Kan thiante pawh a rawn thleng tep. Va han che tak aw. Mawi ta em. A ri nuai nuai mai lawm la. E va nalh hmel ve. A color combination han en atang hi chuanin a classic mawi dawn lutuk te hi. Ding rawh. Eh, ka hre thiam. A va an nalh em a lighting chu. Aw aw aw. Lang that vak a ngai lo. An va han uluk si em. An buai khawp mai a mahni khi maw. Mawi khawp mai. A tirah General Sang hi amah chian a buai a tunah chuanin Green Rocket ho te pawh hian buai tawh khawp mai. Thomas a sam angin ka duh a ti deuh kher a buai thlak. A BTS rem rem hle mai kan thil en hi a behind the scenes ngawih ngawih a bak chu han riak vak ngaihna pawh la awm rih lo. Candy Bella. Ah, hei hi ni maw? Thlalak vela kan lo hmu kan lo hmu kha. Ah, rawn chhuak tawh se aw music video hi. Kan va han react dawn chiang em ani hi chu maw. React kan phal lem ang chu maw pawh ni se. Aw an inchei dan hrim hrim pawh khi a hmanlai raih mai. Mahse a changkang dawn. Bike chu nalh hle mai a. Lil to to hi a va che patling ve. Fu lo maw chiang deuhin thil te a makeup lipstick hnawih dan saw ka rin danin a fuh viau ang kawr rawh i beng ve chin ang fuh chiang lo maw a eyebrow leh samsung tui nen. A behind the scenes atanga a music video ni thei tur awm ang nia ka rin pakhat chu maw. Hei ah khawvel a changkang zel a, Mizo te pawh kan changkang zel a, western tih dan kan la nasa telh telh a, chuanin music video pawh a thenkhat chu ka sawi chhe chuang lo ania mahse thenkhat chu hei a sexy thei khawp mai a ni, ha ha chu inhre vek a ni. Mahse tuna behind the scenes kan thlir chin atang hi chuanin fuhchiang tia music video turah chuan khatiang kha a awm hmel loh. Zahawm takin hlimawm bawk si i hmanlai deuh hlek leh tun ka sawi thiam lo khalai kha maw nakinah sawi thiam dan ka lo zir anga a a class dawn classic deuhin a class dawn te an ti vel a a sawi thiam loh theih ngei mai a tiang chu kan riak ngai lo bawk a mahse ka sawi tum chu in man vekin ka ring khatiang khanin a rawn chhuah duh hmel ka ti kan inchhin atang hi chuan maw. A hei model tur ni hi aw e e e khai an fuh thiang te pawh a hlim hle mai mah hi maw. Aw tunah hianin Tuirial airfield kan thleng thla a tah hian video shoot kan tum a amaherawh chu in te in kang te a lo awm a chung vel vang chuan current te a awm theih loh avangin eh Aizawl lamah kan tlan chho leh a Ramhlun sport complex ah kan han ti leh dawn a ni. Hei lang zuai tur ho rei lo te kei phei chu ka lang dawn lo hrim hrim a. Tunah khanin enge kha tuirial ah kan zin chei tuirial ah tuirial ah kan zin chei zui. Tuirial ah aw. Hei pawh tuidam atanga model chah chhuah. Hei lo hawi teh. Lo hawi teh. A intu ve khang vang. Aw lo bai bai ve ringawt. Helai hi model Debo lo hawi teh. Debo. Lal Debo. Hre lo re re. Car bal pawh khu nuam an ti em em hmun. Car bal bal nen. Maw? Zo chhuan i ni mi. Dar saw pakhat a ri tep tawh a, an la ti an la ti tan dawn saw ni. Umm helai hi boss te. Lil tawh tawh a kal dan reng reng hi a mai a manager sap nghal ve riau mai a tiraw amah pawh hi. Khawlai maw? Tuirian. Tuirian ah kan zu in chei zuai a tichuanin hai pangai ro aw. Saw lai car kha nalh em em Nalh khawp mai. Zan rei tawh chau tawh rawh. Zan rei tawh chau tawh rawh e hei hi a thian tur te ni maw nalh dawn hle mai a. Model tur te ni bawk a. Honda in bike an rawn pe a chuanin saw lai car saw rawn pe an pe bawk a. A nuam viau nai mut a chhuak tawh khawp mai. Duhsaktu chu nei tha a ni hei. Khati zawng kha music video day one chu nia. Bunny pa hi a channel heng han luh leh lawng a day two te hi lo awm lo maw? Eh day two lo awm lo. Heti zawng kha a ni rih a ni. A ropui khawp mai. RS-a fans ten record siam ang aw. Heu! 1 million views nei ngah ber leh 1 billion view nei hmasa ber aw. A hla tur hi la ti viral suh aw a ni surprise kan lo. An va han tang em. A theih thil theih lo awm lo khawvelah hi chuan maw a theih leh hrim hrim. Umm. Kan nghak hlelh tawh khawp mai. Aw. Nia i a main video ah views a tam theih nan keini pawh kan react nghal lo ang. Hemi music video tur hrim hrim a hi chu. A music video tur hi rawn chhuak fel phawt se. Aw, a main video khanin views tam tawk a awm phawt se. Chumi hnuah an react chauh ang maw? LPS ah te pawh kan tan kan tan em kha a inti teh ang. Le, heti zawng kha tun tuma kan react thei chu ni e. Umm, a nghal hlelawm tawh. December first week chho an release dawn in ka hria music video hi maw? Kan kan lo chang dawn nia.